tuần chung à chuan nếu chỉ là tuy ta cái xiêm đàn kan in tir don ni ama sebera chuan maida hi tablespoon ni anyanga hei hi artui pum ni nen kan chaw pol don ni tian artui le maida kan chaw pola bong te tlem kan tel le a atikoi tok vel tor nếu chỉ là hi kan chu pin phota hei hi tui kan soranga nếu hay mi chu pa ngai chu kan shi tian vek o me tia kan han chom so de bor bora chum huwa kan da chua ka nga tui kan soranga hei hi ba khor le purun sen chan somania nếu chỉ là kan tel don ni chỉ tlem kan al bokanga al tui tok turin sila kan mai da siama kha nếu chỉ là kan chu nga hei hi tian kan chaw polanga te la kan ni to me hetia siam hian te la hekalwa tui ba em bok ani hei hi tle te fian khat te in kan thla ka nga alo sen deuh thap phuna kan le ta ka chhon re ngai lo ni toilet kan hana hori ali ala sa chamta tihian tok der mai ni atui me mate la heklau boka ui mani du da u deu in u re deu hian te la kan han chuang so bora a u dan hi chu mani do dan nya te ma u deu kan do le kan chuang rei deu ma hetiang hi lo ni ta ni atui ma mi lo siam ve nga i lo test ve don nya